Vawiin chu hei Muthi tlangah Pathian pawlna hun nei turin kan pa fain kan kal a nuam khawp mai a, aah mahse hei tlemin ro mai kan ti dawn nge mai lo hal khu nge ni tlemin a zing deuh hlek a mahse nuam khawp mai Pathian pawlna hun hei rawng kan bawl mawlh mawlh a ah in lamah te damlo eng emaw zat an rawn kal thin a tin rawn kal thei ngang lo te pawh kan pan lawp lawp chang te pawh a awm thin a marawh chu vawiin hian rawng bawl mawp mawp lai pawh hianin ih kan bawl chhan theihnghilh thak. Khawpa rawngbâwl te pawh hi awm thei ve tho a ni. Chuvang chuanin ih ringtute, rawngbâwltute insiam thar a, ih fian rial a, Pathian pâwlna hun ih kan neih fo hi a pawimawh a. Chuvang chuanin vawiinah hian kei pawh ti hian ih ka hun awlah chuan tlangah te, biakin ah te, zanah te pawh a ni. Ih hei tawngtaina hmun tha tak tak Aizawl hian kan nei a. Hei kan hnung lamah pawh sawnin ih Hanglunglen Tlang Prayer Mountain kan tih kha. a awm bawk a tin hei muthi tlang helai hi ka vawi khat kalna ania nuam khawp mai a ka rin aiin ih kan thleng chho hi a ka sawi thiam lo ka sawi rau lutuk ang tih te pawh ka hlau a ih a hmun hi a nuam hrim hrim mai piah lamah hian thlarau thianghlim hi a zalen riau a ni chu chu kan thleng chho hi ih hun nuam tak mai kan hmang thei a kan han tawngtai a kan pa fa pawhin ka hei ih ka fapa pawh tawngtai tui ve khawp mai a ih a nuam kan ti em em a ni. Chuvang chuan helai hmun hi lo kal fo ula ka duh a ni. Hei mi tam takin Pathian aw tih chungchang te hi kan buaipui khawp mai a, ih Pathian ih Pathian aw hre thei lo, ih Pathian aw hre ngai lo te pawh ih kan awm ang a, marawh chu vawiin nih hianin ih ti hianin kan sawi ang a, Pathianin a koh te leh Pathianin a ih a hrual a hruai tak tak thin te chuan Pathian aw chu ih an hre teh reng mai a, Pathian te pawn a ko thin a, kohna aw te pawh an hre thin a, ih chumi piah lampangah chuan chutiang dawng ve lem lo ih te pawh chu awm theih ve tho a ni. Engtinge Pathian aw chu fiah takin ka hriat ang te pawh kan ti thin a, zawhna te pawh min zawt fo thin a, hei hi he thil pakhat hi ngun takin ngaihtuah ila, Pathianin a hranpa a I a aw, thlarau thilim kal tlang a, a pawlna ni lem lo, i a pawlna piah lampanga aw i anga hi chu kan sawi ang khan mi eng emaw i Pathianina ti tur bik leh eng emaw a hranpa a hrua a hruai te i ah chuan a awm thin a, ni lem lo ah chuanin i hei entir nan mai mai. Pathian hian chhia leh tha hriatna i thiang tak min pe a, i Pathian aw a hran pah a rawn thleng kher i a kha i tam takin kan beisei a, mahse kan beisei thlawn fo thin a, marawh chu Pathian aw hi nitin hian i hriat theih dan, kan thutlukna siamna turah te emaw hriat han hriat mai theih dan anga te pawh a awm thin a, chungah chuanin I mite, Pathian mite kan pan lawp lawp thin a, pan loh tur chu ni miah lo mai erawh chu mahnia lo hriat theih dana hi a awm ve a ni. Ka sawi ang khan chhia leh tha hriatna i thiang taka Pathianin min pe a, i tin keimahni hian i mi chi thil chi hnih insuala hi a awm ve thin a ni, a chhia leh i a tha hi a insual ve bawp bawp thin a. Entir nan tunah hianin i thil eng emaw ni tih tur kha i nei a, i Engtin hei kohhran in tantu ah lo ruat ta che a, emaw khawi emaw rawngbawlna tur i emaw kha i lo nei ta a, chutiang ah chuan Pathian aw a confirmation kan tih ang kha i i hria a hran pa a tia i dawng kher lo a nih pawh khanin ti hian i ngaihtuah thin dawn nia. Keimahni hian chhia leh tha hriatna i chhia leh tha hriatna Pathianin a dah a, chutah chuanin chu i thil va tih tura chu Nangmah khan phurna a nasat lutuk emaw eng nge niang i aw phurna a nasat lutuk a nangmah va tih chak em em na a nasat lutuk khan i thil i tisual thei a ni. Thil tihsual rem rum thei a eng nge chak lutuk na khan min hneh lutuk chuan i a fuh lo fo a fuh lo fo thin a ni. Chumi piah lampangah chuan kha i thil tih turah khan chak lohna leh phur lohna, huphurhna nangmah a nasat lutuk chuan i a fuh lo thin bawk a. Chutianga i chet chhuah, i phurna a nasat lutuk emaw, i chak lohna leh i phur lohna a nasat lutuk a, i chet chhuah apiangin thil i tisual thin ang. Mahse, hei hi hriat tur a ni. Chutiang dinhmuna kan awm lai chuan i chakna leh i chak lohna kha a intluk tlang tur a ni. I chakna a nasat lutuk chuan i tisual ang, i chak lohna a nasat lutuk chuan i tisual tho ang. Mahse i chakna leh i chak lohna, i phurna leh i phur lohna kha i a inzat chiah a, A changin in phur hluai a, a chang leh in hu phur leh khatiang a i awm a, i nun a insual a, in ngaihtuah vang vang a, in thlir vang vang a kan kan sawi ang khan i i chakna leh chak lohna kha a inbuk tawk niin hriat chuan che chhuak rawh. Chu chu Pathian aw leh Pathian remruat a lo ni fo thin a ni. Chuvang chuan vawiin hian kan chakna te, kan phurna te a sosang a sosan nasat lutuk chuan Han che chhuak ila kan che kan che sual fo thin a, tin kan huphurhna leh kan chak lohna, kan hreh ngawih ngawihna kha a nasat lutuk a, kan chet chhuah hian kan ti sual fo chawk bawk a ni. Chuvang chuan Pathian aw a hran pa a, a confirmation i chiang tak kha i dawng lo a, i buai a nih chuan chu chu lo ngaihtuah thin la. I chakna leh i chak lohna, nangmah a chhia leh i chhia hriatna leh tha lo tha hriatna kha A intluk tlang nia i hriat chuan che chhuak rawh. Chu chu Pathian aw leh Pathian thil tum leh Pathian ruat nangma tana ruat a lo ni fo thin a ni tih kha tawi teiin helai tlang atangin kan comment a kan sawi zawk a nih chu. Sawi ang khanin i rawngbawltu i ni a, kohhran a rawngbawltu i ni maw, ministry a rawngbawltu pawh a lo ni la, Pathian nena inpawlna fianrial nuna hi i uar sauh sauh la ka duh a, i a inbawl bo thak thei a, programme ah hian a tuiral vek thei a, activities ah hian I enge a luan liam kum tluanin a luan liam thak thei a ni. Chuvang chuanin fianriala Lalpa pawl hman i rawngbawlna, i rawngbâwl zat ai khan i tawngtai kha tam phei seng chuan vawiin hian Pathian mi hman lutuk i nih theih ka ring tlat a ni. Vawiin hian i a mahni insawi te pawh kan ang ang a. Tia damlo te leh mi mi harsatna tam tak tawktu te ti mai ang mi nun beidawng te kan buaipui lawp lawp piah lamah hian i tawngtaina fianrial tawngtaina Pathian nena inpawlna hi i keini pawn kan nei hnem a ni. I kan tlan lawp lawp a, kan tawngtai a, kan thingthi lawp lawp reng a ni. Chuvang chuanin rawngbawlna aiin Lalpan a rawngbawltu hi ngai pawimawh zawk a ni kan sawi fo thin kha. Chuvang chuan nangmah i in i inbuatsaih nasat poh leh Pathian nena in eng in relation in inpumkhatna a that poh leh i rawngbawlna kha tha mai dawn a ni. Chuvang chuanin vawiin hian program in a nawr kal, activities in a nawr kal ringawt ringtu ni lovin i Pathian thlarau thianghlim in a hruai a hruai theih rawngbawltu amah nena inpumkhat taka rawngbâwl ṭhin, amah nena inpumkhatna ṭha nei rawngbâwltu chu an tlo a, an rawngbâwlna an nung a, Lalpan mal a sawm a, a hruai ṭhin a ni. Chuvang chuan vawiin hian kan han sawi laiah chuan activities te a ṭha lo kan ti lo. Kohhranah theih tawpin activities, Kohhran activities kan zawm tur a ni. Ih, Kohhran program pawh kan ti hlawhtling tur a ni. Mahse chutiang ringawta a nawr kal, program leh activities ringawtin a nawl, a nawr kal i lo ni nih chuan vawiin i i rawngbawlna a nung lo ang a, program chu program angin i ti hlawhtling ringawt ang. Activities pawh ih activities a nihna angin chetchhuahna ih a nihna angin i ti ve tawk ang. Chumi piah lampangah chuan Lalpa nena inpawlna nei thin, fianriala tawngtai thin, Pathian nena inpumkhat, inpumkhatna tha nei rawngbawlna erawh i chhut chhut la a inang ngai lovang tih kha vawiin hian i kan chah duh che. Hei ka pawr khawp mai, thli thaw nuam khawp mai a, hei a hmun hi sang tha khawp mai a, hei tunah hian ka dinna atang hian zuang tui chu hei kan zuang tui hi hniam zawk daih a ni hei zuang tui phei te tlemin ni awm dan hi a fuh chiah tawh lo zawk a tuna kan awmna level hi chu dur tlang nen khian dur tlang nen khianin kan inzawn enge kan in chen vel viau in ka ring a a hmun hi sang tha a nuam a. Tin, i a thlang lamah hianin i eng nge zawl zau nuam em em mai i a awm a, hengah te pawh hian i tent te nen chuan a riah theih ka ring a ni, an phal ka ring a ni. Tin, helai cross awmna pawng bik a phei hi chu hei a tlang hi a han fal nalh leh nghal a, a fian rial tha em em mai a, i mahsela A tlema chhang chhe deuh tan chuanin fimkhur chu ngaih ka ring a, thlang hi tlemin hei a awi a, a bung ve deuh a, tin taksa chen a chang thin leh eng emaw ka thian chi tan chuanin ih ka ngaihtuah a, fimkhur chu ngai ve dawn nih hi mawle aw ka ti a, marawh chu hei ih fimker kawr A Lalpa be thin tan chuanin a tluk a nuam hi awm thei lo reng reng a ni. Hei han kal ve teh u, a nuam lutuk a ni. Thli hi thaw a, hei a nuam em em, a hmun hi nuam em em a ni tih kha kan rawn report zuai a ni. Umm kha maw ka fapa hi Bete tawngtai nuam i ti em? Nuam i ti maw? I. Nachin khan eng eng te nge i tawngtai na i cham? Kan chhungkaw tan te. Chhungkaw tan te. Mi tan te. Mi tan te. I tawngtai tha em? Umm. Tawngtai na hi Pathian in a chhang thin tawh a. Umm. Tawngtai fo helai kal fo hi duh em? Umm. Duh maw? Ale min zui ziah rawh aw. Ale kan kal leh dawn nia tawh a. Helai hian cross a awm a, aw hei hi nia a nuam khawp mai. Kan ti lang thuak thuak mahse hei ro mai nge eng emawni hi zam a a paw chuk mai a. Umm hei hi tlang atanga lan dan a ni a, he lampang hi kan luh chhohna heti hian kan vet chho a. Hulai khuanin a tlang thleng pawh hian motor chu lut thei hialin ka ring a, pickup chin chu duangin a lang mawi thei lo pawi khawp mai mahse hei in hrethiam vek ang umm helaiah hian Pathian hnaih rawh u tih te in tar a khulai khu nia ka sawi kha khulai khuan zawl zau nuam em em mai a awm a aw ale. Hei hi tlang cross pan chhohna khilaiah hian cross a awm a chuan ahh zun in tha tak tak te pawh a awm a helai hi a zawl zau nuam khawp mai a aw helai hian zun in tha tak tin hei a fai in a thianghlim em em e hnah thil hei hnah te chu tla lo thei lo a hnah thil hi chu awm lo thei lo a hei mahse heti khawpa thingkung tam si ah hian hnah thil hi rinaiin ih a tla hnem lo kan ti dawn nge an ti fai tha hei halna hnu hal faina hnu te pawh a awm zel mai a tin a hmun hi ah a nuam hrim hrim mai a nuam em em mai hei aw hei ka fapa pawh nuam a ti khawp mai a ah nuam hle mai ah tihian saw saw lai saw. In tha deuh mai in tha deuh an ti mai la a chung nei bang awng a awm a hei helai chhungah te pawhin tent emaw ringawt kaih pawn duh tawkin a awm theih dawn a nih hi helai an thutna te pawh a awm a hei eh khai an vawng thianghlim hle mai an vawng thianghlim lutuk engkim mai hi. Thil bawlhhlawh han hmuh tur pawh awm lo, tawngtaina hmun tur dik tak a ni hi. Helaiah hian sawmi par saw ka theihnghilh daih mai eng par nge man ahh a mawi khawp mai kan tih lang chiang teh ang mi ti hahdam sawng sawng thei hei pawh hian hei hi pangpar lampang hi ka hre vak lo a a mawi hle mai. Ah aw a hria chuan comment section ah khan rawn sawi teh u a mawi riau a ni hei hi in bulah te pawh an dah thin in ka hria a hmun hma hi nuam em em mai hei. Helai chu nuam tak a ni. Umm. Ale. Umm, a vawiin hian kan thusawi te Lalpan malsawm sela i tan te, i chhungkaw tan te, i rawngbâwl leh zel na tur atan te Pathian mi hman, Pathian in a kal tlang theih, Pathian in a hruai theih, Thlarau Thianghlim in a thawhpui theih i lo nih zel theihna turin Khang kan thu han sawi tawi te, tawngkam hi ka thiam lo a, i min hrethiam ang a, mahse la in ngaithla thiam, in ngaithla thiam vek tur a kan ngai a, i Lalpan in za vai in malsawm zel cheu rawh se.